Kan sial kalh pi a nia. December ni 15 2015. Kha maw englo kha. Pa thlarau thianghlim ruah hmang kawng thang. Local zu kha kan la kawl em? Tlem te kan in teh ang mipui mit hmuh ah. Local zu ngei tui ni lo thei tui pawh ni lo zu ngei kha ka in duh. A van ropui dawn em a. Hei hi. Lalpan khaw maw emaw buh zu dik tak aw a tunlai tawngkam ania ka ka hman ve kha kei chu ka local ka tih kha tiangah chuan ka local ka tih kha zu dik tak e aw tunah hian buh zu dik tak a fir aw buh zu fir ani hei ka in dawn aw aw Pastor pawh Reverend pawn an duh chuan rawn sawisel rawh se. Kan in Bible rawn keu rawh se. Hei hi thiam lo a ni lo. Hei hi Bible ah kan hmu vek. Bible thu chauh hi i ring tawng u tih hi hei chu ka sawi a ni. Chuvang chuan ka lem ang. Buh zu fir. An chhe sutna thu a nih chu. An chhe sutna thu zawkin chuvang chuanin. Aw le a ropui hle mai khalai chang thlan kha engkim ah in tih zawng zawng Lalpa ropui nan ti vek rawh u tih kha a ni tlat mai a ni Bible thu ah khan maw.